sai ming lian ni le apasal tha te bung som paruk na ziak tu zela boy tlung hun te lo veya classic voi ni meu an paltlang le nu chuan sang kap lian a po chu adam to hle maya pasal tha sang chinga chuan chu tia sang kap lian a adam deuh ta ka chuan anaw te ho hne na chuan ralvong tlangwal te ne na an in tiam na chu ti puitlin a hun to thu a han soi chuan anaw te ho po chuan om an ti thu an lo soi chuan lal nen thlen phota chumi hnuwa thilom dan income thot le chu atha ati thu le an thian ho binga ti chi ani lo tur thu te a han soi chuan anaw te po chuan an u ngai dan chu atha an ti thu in an lo thlop ve sap loma chung thu te an u pasal tha sang chingan anaw te ka atanga a han don ta ka chuan valupa man ku nga le valupa pasal tha ni bok thang chera a han hril chuan an phur zo tak mai lo ni a valupa thang chera chuan kein lalnu kalobia anga nangnin zolbu ka tlangwal te income thot ve thung don nia a han ti chuan an ni po chuan an u valupa thang chera thu chu an lo zom hle maya tlai ni thanglen kola liam turin shingfa te chen na leilung chu herliam san hre ni mai om taka thanglen kola apil riai lai chuan zialung kholal in chunga chuan lalnu le aupa te chuan ruam puilal lul tak main vau khan na thu aron thon chungai tu in an thu a khun khan hle maya pasal tharal that chunga chuan anar han tumri tatin ti hian aron tong chuak ta ole hei kan mi buluk zat mai chuan min ron vau ve ta chuan ni a khochunga zangai na khati khan kan lan tirin khochung nu naw te torna em kan thlen tir lo nuwa u naw khuwa te punin u naw khuwa te atangin ral thuam po anga le to tia chiang reng maya chung te ni chuan ti hian rem kan ruat te ang dar tlang lal ri de ma hi tlangwal som nga tha in va thong sela ruam puilal hian kan tlangwal ten dar tlang an pan tian lo hriat ve pal thei thila wangin tlangwal te po kabituk tam ngam lem lowa achan po ruam puilal ver ther tak laka hian film khurna kan nga lo zongin avotun kan che thei donin alang ria ka ngai wangani khomun ngak tlangwal te hian film khur thu hla dar tlang khuwa kan tlangwal ten an pantika kan en thlanga lang a han ti chuan upa pakhat chuan a enga chuan ralvong tlangwal te kan pun mai lo a han ti chuan pasal tharal that chunga chuan thok han lak hal pa chuan adik reng mai ingai dan kha ma seral vong lalnu hidar tlang lalnu nen hian u nawan ni a chu chuan kan phokhat choi pui tlangwal te hi atikol ok tlat maya tin an pasal tha te om lo ta po ni se heng mai chia te hian kan lalnu hi an dolet zel duang a chan chu tun ma atanga lalnu la an ni lai renga lung lian tak chung kwa an ni a rethele pachia te rap beta nun mang thin theifa nia in sheve thin chung kwa atanga seilian an ni nak man chuan an pasal tha te ve la kuai her thei la lan ni a an omna nuaya rethele pachia ten kho eng an chai ngam lo na khuwa ani tlat wang hian an pasal tha te lu hian kan salam amoy ani poin heng lalnu te hian ngoi an tum hau lowang a han ti chara sai ming le ni la chuan ani anu kan thakin kan thakanga me chia kan in bak kai ta ani le upa fing le rem hria nei zok an ding changanga ani mai alom mo alo ti the mai chuan afin na zara a upa te mui avata thlum le cm upa te chunui ka khlomin oho me chefing zil zel hi chuan upa to te po min nu kat dat reng mai ni si hi tinan han nui tlang le dar thunga an upa te zinga upa ber mai luakel samtro chap to upa revunga chu pasal tha ral that chunga chuan a beng lo to nen a beng bula chuan kum upa ber ani to na za takin an thu khel me chu a han hril mola ato pa chuan kapu nang upa ber thu hla le kam chuang ngai changin kan lo nga ka che
a han ti chuan upari vunga chuan ti hian bularon tran ve ta zik zam zala zal rai ta e kola voi tam ni a her chuakin voi tamalo her liam le ta in classic sul tam sai tei pa te pu te hun in tu chuan nung kalo zui to a chung zong zowa chuan upa ti in zader na o ka heng ka upat pui te kam chua ka hian kalo dong ol lo fo renga tianga beng lo thu kho chang in thlek lo na lam pau pui ve hlut ka hlau thula ngoi liama voi tam kalo tlak pui to thil atam ta ni e amasa in chunga hian kalom tak mewa ka kum chira lo tam to in kalo cholang e kati la in sai tei pu atang khan an phal lo na samai sai tei pa phe kha chuan kamal som na bulini a yom lo ani chuan mal som na kadong thei to na ati thina chuang chia chuan hei sai tei hi pasier a han tila lang chu upato take tilovin o kiring sang chi alo ni veinen an han nui le ham hloma ka benglo wang hian thuruk chia chuan min shil lo mai ro katila hian sai tei pu te tang to in min beng var ve ze lin min ron fo maya kan tlang zar ngal der hi ani ber mai zela a khol te lal thuruk puang tu ber kani tak lo hi a han ti chu an nui tlang le ta hama upare vunga bok chuan ka kum chir ke che tu razim ta ka chiar thei ti ka ta ka thlasik voi zale pasari palna anita na lui chuan tril hun ane yanga chu huna chuan na thar du om tak chen fak om le mu nuam alo chor le thin pasal tha ching kim kan kianga alo tela tang khan kan ro rel changa fu lowa abol hi kala helova pasal tha ti ngat lo chuan kalam don lo che a mingin upamin ni na chel tu po ni la tin upamin ral that chunga ni na aza zia chu alan tirte te a upadang te chu han en kual le te in kan upamin thu soi hi ke chuan kalo su khlek maya a thazo ke ro beng sik tlangin manifian riala te ngai tu ila sai tei po lal nu tia ko lo ngam ngat chin min zader na hi in chuan om kati thamuang takin ka ching thei to ang ti in zantin karil ru ka siama mulen turin ka in buat sai isia ang ai te in min bele long zel mai ani hi tin fiam thu in athu a han bil chu an nui pui le ta hama pasal thara that chu nga chuan kan valom em ni ke aya upa te vekin ni a in thurom na nuaya ke chep ve mai kania in tel lovin lal in chung ro rel hi akim takin afu zik luak thei ngai lo kum upa te zana hian hetiang hian kum upa zana voi tam in lo lan tirin in lo moi pui to ani adikani kum upa te zana nei lo lal upa ni na keita ke moti na thinlung puwa chung lamange te hriat tur tam tak anom to chung thil chuan khotlang in rel bol na tha asiam ngai lova in rel bol na tha nei tur chuan dik na chi avuana mani ngai dan vung puilu tuk mi ni na hi khoi muna po in rel bol na atan ange siam tu ke beramo in tia mani nun ei chetu ani fotrin kapute ho in zom katia ka chuang tak mewa cheu a han ti ve sara zanlama anwal upa tele an pasal tha te ko khoma an thurel bil fel chu tha an ti thu an soi chuan an ro rel chu du to kin zan re ei tur chuan an trin ta hloma ram tuk thani in an khobo ruak in shil theru the man ni bok nen lo va po in dom tlang zelin zau khatariak te zinga la zo lo po in dom ka nga in zo pui zelin arwal zelin khuwa an lo kaya rangkap lian te po ram hual ni ma se apa du dan zo ka kalin mi dai dawa bok afapa lo nei tira rangkap lian po alo va chu zo to in an kiang alo nei ve apa ron bel zamuang kho mei thai dar kimi fanu nula pathum nei te lo chu zahe manen
sang chi nga nen dom pui ve le in an ni zau chu mei chelo wat ram riak an om ve boka raman chua an hlotlin poin ahlim om dan adang hle maya hemi te chung ku hi ral that chunga te chung ku nen in zom na a ran pa in an nei lem lova zamuang khuwa tangaron pem an lal hne na dil thlapin rem ti vele mei chefing tak an ni nen zialung khuwa ron pan ngal vatin ral that chunga te chu ron fin ro in lal nu rem ti na angin pasal tha ral that chunga sak sak angin lo an ron val ve vat maya an nu fa ho hi an mel thapuk ve ro hlom nen zan lama po lo varia buka tlangwal reilo te te an mani ron rim an om fawa an ni nu fa po in an belber sang kablian te chian za ho mit mei veng ranin an chetla ve renga sang kablian te chian ho bula an han khosa po an tlang nel ve vat renga ni pidar kimi fanu upa ber hi dar maniani a amilai hidar niangi an tlumber hi pa ber ming choi ni ve thungin lian sang kimi ani ve thunga an mel thatlang hlom boka mi temit mei ruk an ni renga darmani hi a u nauten mel thata le piannal chungchanga an tluk lo thunga anung changpo mikim kichi trong tamlo nuimoi em mai ani thung zahe ma chuan fa kung lian chu tho tak main a chek tur tura abula tuikangin dar kimi chu aloding ve za ta sang chinga le ek chete a sang kabliana ai chinga te chuan tlak lam ruam rai du mai maulen na lam matangin ma anon son ve me thunga zahe ma ero thing om chun ma turin ba nuklian her hor siam em mai nen avei thur mai thunga dar kimi fa te po om mai du big lovin mualte maute nalaya an thei to kin an lo bung ve sawa cha chun fa khun chuan an buk lama tang chuan pasal tha thang chera le walu pa man kunga tlangwal phan chang ve to tak som lian te chu ron kugra ra in walu pa chuan khaile ron ho to sa kan chumbel hluak maya choron fakin kan thaza kan ron si thlave do ne kan tia hey buka po kan lem don hi aron tila langa buklam chuan pan ve ta diala walu pa man ku nga chuan dar kimi chu ar han pek pa chuan hey sanganu inin chawom city in om turin aron tiani hi ichian nu te in ron bel chu in ti fu ngot mai a han ti chuan pidar kimi chuan o ka thiani chu awa han ti ro pui thin em fa te u hey in nu chongin in chawa hlawani hi a han ti chuan a fa te po chuan nu chongi chu awati lo mom ve o an han ti veliam liam hloma walupa man ku nga chuan naw te u ti te u in ha adama in thana dai chuan so fa kang u khai hey shanga in sarep kalo chumbel vak maya dari ten min mel rum riu mai nang tali ram chuwa kanga kan lo oyang che a han ti chuan pasal tha thang che ra chunui kakin ani te take hey ke ni po silai chu kan ron pu chuak ve tak na in kan va pui pe lo emo ani le anga athushim shima hey naktu khokhai ki ma kan bun chuan inzo in ring emo chu a han ti chuan dar ki mi chu ron dak chuak hluain trong tumina ka ang zu chungin sangkap lianan alo mel tia mu chuan ngoi le de hlekin a hey ta ya hian a hrethiam zo kang han ti ti te u a han ti chuan sangkap liana chuan in ti lo mom thin hle mai hey pathanga phei hi chu abun ve karem ti lo reng khalaya khan be ai ka da kha sa yok thei an ti lom kan ming kim tal kan a hon thei karing thatani ni pamanan min zo ta ka chuan nukimi ta hi an mei chiat langa ka ko ani lo thei lo na lai a oma nukimi te lo in kil toi lo ula ifa pa ka ni a mi in ron bel ngam hi kapa nen po kan lo ma te atanga kanu nen thian dun in lo ni thin to na nen in kil toi hi karem ti lo vania ni e paman naktuk chuan hei kan thian za ho in kan lo soi hova lo va hi zo thua ila
zamuang lama kanu kimita bungrua lam tura chet chuate kan loril ru bok nen zanin tlai po tu maram suak lovin kan ho ma in ahu hovin kan ram suak anga kan mei chia tenen kan in phur ho lu thei takin kan lo ti mai sin hei in lo langa kan thla muang a sin thamuang ve lo chu a han ti chuan darmani chuan I chero ti in alo mel ngek maya an han nui le dara valupa thang chera chuan ani te take a zanin tlai chu valupa man ku nganen hian be ai hi kan han hu manga tha tholu tuk lem lovin lo han bung tlang ta ula naktu ka ma zokin kan tuk zo mai tur ra ngai la khi thinglian pakhat khi chu hei thing thei tak kan ron fuaya awa ma atanga ahuna ti in kan lo in khap lo kan ia anin kati thei zong alom ti in tlom ngai na nen aron phek chuak ve a tin shanga in kianga kanawa hi telve to se alak tlak khopania inin zui tlang don nia a han ti chuan zahe ma chuan kadin buan photanga yang alo ti bak luka darmani te nu fa ho chuan zialung wal upa ten mei thai an tuam dan le an lo mit mei ruk reng dan an han ngai tu chuan zialung khuan bel chu ti fu anin ti hle maya an thla po ngam le zual sau bok chumini nileng an bun le nuwa ni khat dang khokhai ruala mipa chuti za an han bung le chuan an zo ta der maya pasal tha thang chera chuan sangkap lian a chu han melin khaile salian kan ton thei takin a man kha han te chuak ula mualun ngo a son tlak lama le chualama son siaoma va ru teu tukin khowar chian ma ari ruai kha ka hriat chian thei lo wangin aninge ye katingam lova tumpang kiu thom a ang ka ti dewa kan soilang ve mai ange zamuang lam kalin tum phei chuan tumpang sa te po in kengang chule ti pa chuan alo nui haya zahe ma chuan khai o in cha chuak do nang o a han ti chuan dar ki mi chuan ikal ve do na thom po vadim thiam sui ilian ro puisi a han ti chu an lo nui ham loma sangkap lian ate ho an han in pe chuan an thian an nung zui tur thar buan chak shom lian a chu shuai telin an va in silai an puwa an tumram ngopan chuan an in zui chuak ta sanga sangkap lian ate mual lun ngo mual lian le parzau tak ngo cha thatang mai chu an chuang chuak ta hlol maya sangkap lian a chuan kan upaten an soyang khan salian nu ibi masa photila kan duang kan mulawani chuan kan thal thla na kan ti te chau don nia a han ti chuan an lo pom tlang bok nen mual lun ti taka asanu atamin abak chek chuk maya sa then khat pon ton tlan le phat thin boka sangkap lian a chuan ma ruai zarin tlak lam le chua lam kaltur te chu han siam fel thu in chua lama za he male ek chete a shom lian ate chu an kala tlak lama chuan sang ale biak lian a ai chinga te an kal ve ta thunga si lian an va thlen chuan sangkap lian a chuan a han bi kual thuak chuan tumpang nu lian tak lo thar chu a han mu chuan khaile he si hi lo pal thar nge ye kati khuat lai to e mani om du na mun thangila kan pathum poin kan mu kim thei lo khopa si zau ani hi a han ti chuan an tum lam theu chuan pan ta sang loma zingkol lo ende de chuan sangkap lian ate thian za ho chu tumpang nu an chui tom na la ya chuan dingkhom train za he ma chuan mual thel khorama kai maya va lo om ve mole sanga alo kai ani chuan an kholal nen kan pan phalna kan dil nge yang tin mual lun ngo a chua san chuan ruam ka ram ngo ni mai dona chumi mual pia korte lungluya kan vai chuan mual thel khua lal pate takte hual china poi te khua ani le dona angai huat thu te hi a chere usia a pasal tha te la mi in la chi mi te chal del rana ke che ching mi te an ni sia chu wangin kan khoram chung po ron fan mai an hre hi karing hau lo
ruam ka ngo phei hi chu keinin kan dai ngai me lo le ngal sia ngam patakin an hnia kan ron si a fo ka ring bok a han tia sangkap le na chuan kan mahun tlem te po helo kan ni hlom hi mo bakai turmi kan ton lo phot be sayang o tin jing ni lu aron lor tran ta bok nen tumpang hliam nu chu chuin malaman pan tlang ta dia helaya hian si an chang do na an kal khania an ka hliam tang na thu hi a paragraph a bo then nge ni aziak tu hian a mai pal ka helova comment lama ava in zom lo ve in ron ti le tur kha kan soi lang nga lo lo ni e a paragraph hi copy na lama hian a bo then nge ziana lama zia mai palani kha ka het to big lovani thui tak an chui nu po chuan an saliam chu an nang mai lo chu mak po an titlang hle maya ruam kara man pela korte dam tang mai akai na nu ma an musi lo chu mak titlang takin nu zongin an han wak dar sanga korte mong lam hoi zonga tumpang nu le thisen far nu mule in an zui le ta zara korte koi thum ngot an han zo nu chuan an thlang lama mi hring tong nok thom chu an hreta an sanu kal dan nen in mil chin an man mo sava korte tui lo tlin thuk ve deuh na le li ve ang reng dewa alo zau deuh na la ya chuan tumpang hliam pui tur chu lo boka lo in chi in akam tuak ka chuan tlangwal som dom ta chuan lo hualin an ho tu pa chuan tumpang chu ka tumin alo pan nai me ti sangkap lianan a han mu chuan asilai chu akong zo na tangaron puak thuain tumpang chaldara tak chuan silai mu chuan ver sotin anu ka thla zui ta riaya chu tlangwal sa hliam lo hual tu te tum lo lam lu tu ka tanga silai alo puata dota chuan phuzok chumin silai puana lam chu an ron hoi rual ngal thupa sangkap lianan lom thu soi tuma aka an don lai tak chuan chung asa hliam lo hual tu te zinga an pasal tha thang chu adiar kim wang mai hual khu ma chuan ron tong khalin naupang moilo po don lova ka sa hliam chunga kutiron thangot chule tu khwale tuinge moi ni chule pasal tha hual khu ma sa hliam chunga me kuti thangam ve chule tina silai chuan sangkap liana chu aron tin to maya sangkap liana chuan dam da phian puwa isilai dotin noilam bi tir te khai khasa khamul hoi si tlan ka hliam ania kan ron zui zel ani hi mo kha alo thi trep to pasal tha hliam tuarin kan darei lu tuketi in anuk kan ron cha sak man mo ani kha a han ti dam dapa pasal tha hual khu ma chuan wai chu naupang ka sai ron chunga mani mo khang inau te po khan thudik ati man chawa walu pa man ku nga chuan pasal tha hual khum mi sa chu puingam tok le ka pasal tha ani mo ilo ni le hei lo hi kan khopa sa ilo chu pui to bok kanawa thu soi kha dikani tin sangkap lian te hnung lama a in thiar zok wanga lo thleng tlai chuan changfak mai na ron chang ta ama vek chuan a thu shima in khoram chung po ni lawa in ron wak lu thu khle mai nang ni la mual chin kholal lalmang lina pasal tha ini si ka hriat chu lo cha chuan aron ti ta mi maya mual chin pasal tha hual khu ma chuan walu pa man ku nga ahan mu chu amit mengaling nga tarmaya nang bok mo ilola dam hi in sir khopang tina han trong tho suta sangkap le na chuan chu mual chin pasal tha hual khu ma chu alo reve to thin an lal nu om her tak mei chiat mi pat na lama om hlei tak lo del fo to thin tu tia khual thu thang an soi po alo riat ve thin ngei pasal tha ahan mu chu mai zual savin pasal tha mi ta kuta sahliam chuwa thu nei nalan chuwa tir tum hi lu sei pasal tha ti chi am ni don chule imong hlim viu lo mo tina naw ta chu a han thlir kuala in pasal tha hian he sa sang panga hian thala thla lo ti chiang tu vekin ni lom ni samte a anu ki cha thei muang changa pasal tha zia lova anuk cha itum kha ka ngai thei zong ani lo ba ka
kasahlia mani angin anuk chatu kanibok lo hual lo maula zia lungtlang valte hian beidon san tum mi alovin kan lo thokani hi kasahlia mani a anuk chatu kanibok ama ero chu kan chan ho dial aniang chu pasal tha a han ti khum chuan mual chin pasal tha hual khum chu ati thin rim hle mai nawa tunga kania tunga ibia ka ihma chon hi I shelo aniang mo mual chin pasal tha hual khum kal zonga chet la te chuan mual chin kho salam an lu ina moi thina sin naw pangchal tlai tak ini na hian ilu a hlotir thei che ti hriam a han ti chuan sang kap lian a chuan dam thlap nui sang si chuan e khai puwa pasal thai ni kha mi pa pasal thazia in mi pa ram chuak te chu an in dor nga ye alo ti le the mai sia hual khu ma chuan wai chu naw pagin min zili tum velo ka thinin tirim ma hian kiang rang ro chu ti ani lo chuan ilu ka khai hong nge yang a han ti chu za he ma chuan a har khopang kan lu khai hon tum chu email chia thattuma in du vel ang chia khani karing alo ti chuan pasal tha hual khu ma thin chu atirim zual sawa zialung nau pangkol rong tak vekin ni don hi min ma chona karuang kan lo chuan he sa hi in chang bi kher lawang mual chin pasal tha ka duai ngai lo ve a han ti ngal tu na sang singa chuan nui sak pa chuan sang kap le na lama chuan a han bu ngata chuti lai chuan som le na chuan khonge kan sa chu alai nat ome a tuya in chiatir reng mai zong ti in atum pang ki pahnia chuan manin ne so zet mai chuan a han phi chuak lop mai chu mual chin tlangwal te chuan an en ka hau maya vai bel pakhului luin sanga phungi keu ang dot khan han keula azal ve mayang zol do na tlom ngai na om zia shelo mi chu di man ngai len emo a han ti fan ban sala sangkap lian chuan mual chin pasal tha hual khu ma chu han nai salin pasal tha aya nau pangte zil ngai khopa pasal tha eng lo trial zet to I han om mai chu le in en fiala tun bak hi chu diklo na salbe in om ngai su I konga khuanu itinur hlau dange mishinga hian mi zatam tak I khosak puin inun ho pui tam toang chung te mi zia chu a thalai re mutum lo mi ini chung chuan dignain ilaka lal na mun achang ngai don lo asin a han ti khum le sak nu chuan isum ka tan huna chuan chapo na hian eng ang chin nge mi ai chiat dan I shave mana zialung tlangwal te kan chapo ngai lo ve pasal thani awanga I in lek ang hian tu ma chunga hlei kan lenin kan chal del ve ngai lo ve tina han tong khum le chu mual chin kho pasal tha hual khu ma churon dok chuak zokin sangkap le na ngong ron sa fik zok tum chuan aron vait le phei zok mai chu sangkap lian chuan lo kun niam zok pa chuan hual khu malama chuan tlan dok zok pa chuan hual khu ma ke patni chu na zet main a han pet khom rop mai chu hual khu ma chu lo in ring man hek lo le ha mai le chek or chuan mai le si cho tin atlu thum dot maya sangkap lian chuan alo thole hun chu nga kranin in lal nu mong lama I vir le cheng ngam to lo na turin khonge kan siam lo teng che mual chin kho pasal tha zialung nau pangin azile anti huna chuan zana hi ithin lungin a hrethiam ve nga ya ni chuan zana chuan kong dika a hruai nge che ka be sei a han ti le chuan chapona khat thin lung thin rim na mei puin a hliolin vur to mai chu awa hliuling le zu le mual chin pasal tha hual khu ma chuan sangkap lian chu a chi pa tak e phel phok tumin aron zuan zok maya sang taka a chem lek chovin a kut king ni in a fonga chela sangkap lian an alo dan hun po adan ne rual lo tur ngai tu lok rana aron suksak mai chem ron vai thot thlak fur chuan sangkap lian a lo in herzok taksa chu a thoi thlafua a sangkap lian a kuta chem phong phul robul char fip fang mai chuan a khabe aron sorik tak soka chuan a nung lama chuan a lo zuang sang aron tum le na akun dor chakna le alo chutu thachak na chuan
adin nge tir thei ta hau lo ti tilang chiang ngalin anung lama chu na tlu thum ta dup maya ron tho chuak le truin alu la hai chu in thin har tum shra min alu a han thing noka rangkap lian chu aron bo le taro mai achem ron vai kudlek kwal chung toite a chuan rangkap lian a mi chuan rang chung chuan azak nuai achem vai na nuaya alo lut le man reng to maya rangkap lian a zuang son le zok chuan apuan ven alo ke tlak sak chu lo ni in mualchin pasal tha chu a in vai then tanga ngau mai le zahe maloma lo tla in ole ka chuam trana vangai lo vele mualchin pasal tha tang na saro alo ti chu zialung pasal tha le anwal upa man ku ngame po anui phu hok maya som lian a chuan ava mel che alo ti ve ro nen in sualan en me tela pakhatin thange tumin akhing pui achem sen nen vai fua in athin rim lu tu ka trap deuh pur theya rol thar mel fel wang mai la chu kat kual derin anuisa mai thung sia in suale ne tilovin zialung tlangwal te chu anwal upa hovin an nui khok roi mai thung sia mualchin pasal tha hual khu ma chuan naupang khatiamin chaireng lo khan min ma chon ngamani chuan min ron be ta che a han ti chuan rangkap lian ala chuan nui tha chumin aro bom chu ko zavin a mel che mai alo ti san mai si chuan pasal thadon toy ni na chau ma chuana thin rim na thunun theilo mi chuan meng da wa vek le thin rim trapur chung chuan aron zuan le ta zok maya rangkap lian a thung chuan a chem lo vai lo dan leo zok pa chuan niamte a hual khuma nuaya vir phei zokin aro bom chu a chem phek lamin a han hem sakte reng mai ani kha hual khuma chu kom cholin atlu noka than tui fi min ron bo ngal borin ameng sen ru ma anati lutuk chuan mi pa ani na theihil ta poni ma na patling ani na theihil thakin atrap pur maya rangkap lian a chuan han hnai chilin kala katlom an nun ka zuwa te chu an hrum ka hle sak thin ti hian chapo na chuan inun hi kum khua tan hlat to ro se in lalnu chuan alo en kol dam mayang che mai che op khua hian zangai na kan nga ero iwan ne ani e ti in hual khu matuk samzial chu adokil telina hlep tapok maya valupa man ku nga chuan ti khan hota ula kan lam hoin vertherna mit puchungin in mitron sie to ngai su ale pekaomani chuan kan fiam mai to lowang cheu digna hi za oma avong tlat tu te po an zom ti hian innuna om zeril nei to ro se a han ti chuan an ho tu pa chu boy so min mualchin tlangwal te chuan an liam san ta thuaya rangkap lian aten lowan va zo atanga ni thum ni alo liam le meu chuan zamuang lam kalpo ahun to lom ni ti in apa chu a han rona apa po chuan ani khom mai ma selal nu hian tirdu na cheu anei mai karing tlata chu lo ngak de ula zamuang lam zong man mo thla ka ngai lo ang ukhai bu tu zola ma po huna om tura ka ngai dewa a han ti chuan midang te po chuan pa ber thu chu an lo zom ve lai hlom ta ka chuan rangkap lian a po chuan engma a soi zui du talem lova chumi zan lal le upa te an ti lai chuan ruam pui lam chazia en thatura antir mi pathum te zinga pakhat chuan lal inaron chuang kai hlol maya lalnu hne na chuan lalnu kan man mo nga yani lungphun lian lal khual nga ma pasal tha tele an tlangwal te nen ruam pui kho chim chak lamram ralwong tlang dung lama tangin chim khan puya ron nor vak mai tumin tran an lameke a han ti chuan pasal tha ral that chunga chuan tu te ngai lungphun lian lal chuan pasal tha aron tirte in hre thei emo chu a han ti chuan tlangwal chuan khothlang keite rual khaya le anaw chong duma don le kate an lo tela chu ba ka an ral rel thiam ral chona atel bok a han ti chuan pasal tha ral that phunga chuan tiang tur ti hi hriaila in lu kha salama kalotar dai to tur apoilo ve ka fa pa in ma chon to thungong chu tiril ru neu navin
mel lo chi gran tu lau nu le au pa pui te chu han en kualin asiruk late meunan ron thoka kan lo dan vata tul dona ral vong khuanen kan in kar mual lung thukora kan lo tla khal don nia tlangal pa nangin valu pa le kan pasal tha te han ko khom la tlangwal te lau tuala kan thu chu ngai chang turin lo chu khom sela ka fa pa te thian za ho khawal upa te kianga lal in ron moi ro se a han ti chuan lal nu lam chu hoin min sha thiam don nia ral rel thiam takin aron ho tlat maya kan fin khal lo zongin kan set a pela lo omani a han ti chuan lal nu po chuan e khai ral rel chu ikutani e ti in trong kamalo thla ve thuai boka lalmuala tlangwal te local khomin an valu pa te le an pasal tha ten ro an han rel zo an ro rel ang te tlangwal te an han ria tir le zet nuwa chuan an ral lo tlak khal na lam pan turin an ral thuam fam kim nen chuan zialung khotla ang himnan thingam lupu wal rual te chu man mo takin ral vong tlang dung mual lung thukor lam pan chuan an duk chuk pura sangkap lian te hoero pasal tha zachunan hovin mual lung thukor an lo thlen ma a tam thei ang ber phil ru alo chai buai turin ral vong tlang lian nuai mun ruam rama an in kulna mun panin an duk chuak ve hal par thunga pasal tha zachuna hi rol rala che thiam le mi ve thiam em mai ani a ani ho na nuaya hian zialung wal tuai tir te hian ma an son bel arina wanga lalupa pasal tha ni bok ral that chungan an hruai tu atan aruat chat rengani sangkap lian ten ral vong tlang ruam mun chu an hlat to lo awang chuan pasal tha za chuna chuan khaile nau te u in me cher timit ula thing phe na thu in vaibel zuk chungin kan mit men aziom deuh hun ngak lokang o a han ti chuan thing phen chu an chu sang hloma vaibel chu an han beng sang hloma za he ma chuan pasal tha eng tianga chet lang nge iti deuh kan hnai to sia a han ti chuan pasal tha za chuna chuan a vaibel pak tulpa chuan ole ti hian rem ka han ruat sinange o an mudre kan nga kanga hei tuna hian lenglen hun vel chawani a an bul hnaya zan in chu kan tam ta langa an mudre to huna an hriam kan khom sak vekanga kan hlat san dayanga an local na tur lama kan lo ngak dayanga chumi hnuwa atla chop zelin chet kan rel don nia kan chai buai masak hi atulani a han ti chuan sangkap lian chuan nui hak pa chuan ti thai ka wachak em alo ti peka zachuna chuan chung rol thar te chuan launa chu an hre hau lo ti chu hre chiang hle mai vaibel ten han zuk zo chuan pasal tha zachuna chuan ma ruain an mel ma te chu thom dim tlang takin lamvel lekat nai shetin an pan nai zela tuna chuan an mel ma te mei chem en po an mu thei ta pasal tha zachuna chuan arin aya an lo tam dayawang chuan chik takin ralveng an daem ti a han en chian chuan ralveng po anin da lo dana ralvong khoram chunga chuan an thla muang hle ani hi ti in angai tu newa chutian en reng lai chuan an omna ral lama chuan mei cher eng pani zahe ma chuan a mu tlat wangin an han in sa seng rem thuaya muam da om vel an han nga le nu chuan chung mei cher keng te chu buk tuala chuan lo thlengin dar tlang wal upa chuan lo chhonin khai eng thu hlang in ron hon le ral vong lal pa chuan eng tin nge alo chan cheu a han ti chuan chung tlang wal pani te zinga pakhat chuan ral vong lal chuan in nor lo lam khan katlang wal te nan lo noranga tia chuti ani chuan zialung lal sai ming lian ni chu kan nor tlom mai thei a in rin thu po a soi a han ti chuan an trong lo hre phareng tu zialung mi sang tuai tir te thin lung chu avana em vele an phokhat choi pui thin ten an han phat sana an khotlom nan cheng rang choin an mit an lama an siai thei mai chu oi har an titlangin an thin rim chu an in seru treu tlang chu ani ber mai pasal tha za chuna chuan shom lian chu han hui na in khaile shoma nang kholama tolle thuila mi samli bakin khualo chu san ro se
khan hi kha ven ne lo tum ro tin lal te kan thu hriat hril la ral vong kho tlang wal te la ka an kut lo tim hau su se a han ti chuan som le na chuan ole a han ti pa chuan kholama chuan atlan kir le tanga ngata sai ming le ni le au pa te point khokul khan an ven dan te an han en fela an tlang wal ten han fui zo nuwa lal in chung an chuan kai le chuan leng len ar a khuang thlia to a chutia lal nu hawa an khotlang din mun an soitlan lai chuan lal lei ka churon rap ri thatin lal in chung alu chu aron dil zuya an lo chon nuwa rom lian a lo pen lut an han mu chuan lal nu sai ming lian ni le au pa te chuan phok takin an lo en thap maya pasal tharal that phunga an mel tel chen boka pasal tharal that phunga chuan roma engthil nge ni ta kha I ha hle ni mo tlang au pa zu kha han tu to a han ti chun tlang au pa po in no leng in aron pe ngal zat boka chumi nu a rom lian an thil om dan a han soi chuan lalu pa te thin rim chuan an vai bel don an se ke tarap rap mai le pasal tharal that phunga chumuang cha ngaron tong chuakin khaile ka thian teu ti in au papui sang kula sang no na za chama te chumel ralin kan chet chu ve tul don ta in ka sia shoma upadang tenen hian in siam thutin lalnu lo am puyang cheu tlangwal pangalo thlang chu kang che kula nangin marlam khan I howanga kein chualama mi te ka ho thunganga chaman kho chunga arem lam puingai te puiturin tlangwal somni ilo kai hruai don nia khovar main ron chet chu antum don ani mele tlangwal te tlang au in ral vong kho ho an in rol thu le chet an ron tho tur thu hi shil vekang che tin tlang au pa chu atir chu ngal thu ya pasal tha za chuna le anau te po chuan mel ma te chu an nai ta den mai le sangkap lian chuan pasal tha za chuna ne na chuan khaile min lo veng ro le a han ti chuan buk lama chuan thom nei hau lo chuan adok chuak ta zok maya buk chunga chuan lut ngalin rang takin alo lang le vata silai som chuang te meu chu aron ak chuak tu maya chu tiang zela tum thum ngota te nu chuan silai chu an la tam khat le mai sangkap lian te ho chuan silai chu akbor luin an tol hlata dewa zahe ma chuan an mang ang mai ang chu tin anui huka za chuna chuan sang anen hian kan lo nu fu alanga ar thladon mun pia lungkhok roka khan tran halo va khoro a han ti chuan an thian te chu an tol le ta thui renga kola lo eng don tran ta tia po chuan mel ma te thom reng alo lalan lo awangin zia lung tlang wal te po ngai thalo tak chungin an mel ma te lo lan na tur lama chuan an mitan lenin an ring an fa nan fan mai sia pasal tharal that phunga ero chuan afa te chu an che fu ani ti po a hailo lalmuala athuam fam kim ne na lo chuakin mi pui mit chu ala kher mai lalmuala nu nau pung khom te chu athamuan lai mek chuan a upat pui sang kula sang no na za chamate an thuam fam kima in thuamin an lo pen chuak ta thiau mai le mi pui te thla po amuang song hial renga chutia an upa pasal tha thang chua tha te chunga an mit afuk em lai chuan lalnu sai ming liani mei chepian thiam le fu zai mai amal te chena zia pui am ron venga kortong ron ha vakul changton nga maya athal fang anunga aron akza mai chu an maktilutuk mai chu an hoi phok tlang nge mai le mi pui zinga upato tak lua kel samtro chap to chuan ma sang ral kap mi mei che pasal tha tinaron au chuak ra ya chu vele mi pui te chuan zialung lal sai ming lian ni le a pasal tha te kan tan in valu em tinan ron au chuak ta roi hloma chu thom kho chung lama aron rik chua ta ka chuan ral vong lam ron nor na tu ra om tlangwal rual ten an lampana mei cheral do thalkap mi in thuam le pasal tha thang chua tha mai ten an laman ron pan an han mu chuan ka ang phua vin an lo mel tlok hloma sai ming lian ni chuan tlangwal te chu han enin
thalkap mi te khan in thalnen khan han in tender te u a han ti chuan thalka thiam tak tak mi somni chu an han in thlang chuak vata lalnu chuan thalkap thiam te in poimo dona in kianga silai kengten silai an ka ruwa an thun le chungin thalfanga thlon lovin in thon chuak reng turaniang zia lung mi sang wal ruwa te u in lalnu le mi puite tan thei to pin chu don ti ka riasin katlang wal te u ka chuang tak me wa cheu tu ma zam reng su ati lau lai chuan khan le lama chun silai apu khok ta roi maya mel ma te nan ron nai tran ti chu tu ma han in sil thana ngai hau lo chun zam le zel tur